khan tlang la si le basal tha ai niara then som ni na thinglam in za ni chuang omna kho chung zona chuan chung cha tak hi a in zar phara ruwa sur tur ni om takhian khuwa anim ruya upalam deuh te chu mankungi te ina chuan anin lu chhok zuta mankunginu manzi ki chu amani thing semuala a thing phuron hole chu a khuwa a sikringot maya natlok le I omlovin a khosik a sang ema a tong vai ruai mai ne mankungi chu abula thuin amit tui atling piawa manzi ki chu bolpuin a khosik sang lutuk ti re de nan tui vota puan chia huin a de sak renga a tong vai thu soya chuan thing semual lam ngo hi a soile ngala mei thai mei ma ni se lal rang chuan le upa te po manzi ki chin chang ngai venin mankungi te na chuan anin lu chhok zuta lal le upa te chu lal ina chawin an ti mam mama upa lian rima chuan a tui bur huama a mui ti zum pu tin kan manzi kin at dan chuan ka ngai ati thalo hle mai a tong vai renga thing semual alam na somai si a nimin lam khan eng emotak diklo a omani karing mang take o ati vonga upa tlang roman lo tui ni ve in aningot mai hetiang reng ani chuan zan in chu kanwar zo to ngut emo chu kei ka ngai dan chuan a thla ko sakanga yani alo te ve chuara lal rang chura chu har chuak thut ni om takhian e khai ani take mi te mangang me ma an om lain ka ngai tua chua thailo I ngai tua chua ka ne manzi ki hi mai thai mai ani a chung khat leina beltur nei lo alo ni bok nen eng po ni se ai thur manzi ki thla chu I han ko sakreng reng don em niang atita a pasal tha ai thura chu an en thapa chu tiang ni khuwa han che chuak tura chuan pasal thadang te ain pasal tha ai thura chuan rin la lo bera ai thura po chuan di tuke theito kan chu ve niang chu alo ti ve mai boka mankunginu thla ko tur chuan ain ruwa manta a thing semual thlen chuan eng thom ma riat anei tlat lo mai ven bu kami te pon an lo en thapa ai thura chuan manzi ki chu a han aw lowa ma se eng riwa ma ngai bel tur tak nial po riat anei tlat lo mai ai thura po a beidong roker maya thing semual a chuan alut ril dewa si te takte hi amuta a ahan bi kol thata chu si chunga chuan ke nia khi amuta a ama ke niak nen a en milin a thlek wanga manzi ki ke niak nge ani aring ta a manzi ki ke niak ani vei chuan chu si huai chuan aman ani nge yanga a bul thlak le done ne chutia ti dan tur ngai tua angoi veng lai chuan sal thianga aron lang hlol mai sal thianga chuan pimanzi ki acha thlak thu aron thril tamaya ai thura chuan ava poi mang take o manku ki engtin nge a omang ne azia lo le mai ati vonga varolin ai nir chu a tho thema nula te ero an kal chaw deu aniange an lamuti melker mai ai nir chuan ai relin a phivat vata ei rel zo chuan khuwa chuan turin thingler sang zeta hian alon ta a han thlir wanga an pia tlang chu ngalbol tlang alo ni reng mai lim zathian a chukle ta soka nula te po lo tho chuak to in an pia lok tlang chu ngalbol tlang ani thu te a hril dun mola tuk thuan ei khama ngalbol tlang chi pa ngalbol khoram to a lutin si ruam ngo panding ngal an tuma chutianga an kal thei ni chuan tlai ni tlak rual vela
si ruam ngo thlen man anin be seya ni avan lai zol ma devin ngal bual ko hlui chu an thleng ta a ai nia ra chuan anin omna te fangin ngal bual an chu asan khan no pang thing noi phom rual chau ka alani a ma se chiang takin mun hlui te chu a rakil kela chutia mun hlui le nun hlui ngai tua a hoi veu nalama la siral beimi pani hi a muta thut mai ai nia ra chuan ama a la siral beimi chem alak sak nge me kha a phor chuak ve ngal zata than pari le tum chingi pon ron mu ve in ai niar bula chuan an ron ding ve ngal wata than pari le ai niar chuan tum chingi din li in la siral beimi te chu an ma chon taran mai chu ral beimi chu aku kreya kil tin atang chuan ral beimi an lo chok ta supa a nung bera than tlang la silal tum chingi pa nge me chu thin rim meng dur khui hian aron chuaka tum chingi chuan a lau kher mai nuai lam a bi ngara tum ching ka thu zom lovin heng thleng kan kalta ni a aso khok anda khopang le than par nangpo kan la sikho pui i phat sana wangin i tur ne bi khau lawang naw te u hring ni ai ner kha ti hlum ngal ro u ati zom ngal zata ral bai mi chuan an ron nei ta hriau mai le ai ner po in ring ranin ading kun le ta khan mai ron nei ber tu chu rang zat hian a hong zona la si chem alak sak nge mai khan a han ve ngal fura ma se la si te zinga po ral bai mi meu chu ai ner tuan ran na chuan asat fu ngal mai thei bik lo tlat mai midang pani hian an ron dei ron ve ngal zata ai ner chu rang lutuka zuang zovin alu in veng ve thei zela a chem man le a in ven thiam dana chuan la siral bai mi te chuan an ti hlei thei ta hlek lo mai than paripon tran lo kho ve in alo bai let ve fata ma se an tam ne e mawang chuan rei tang zo lovin an nung khir mola tum chingi ero apa bula an hruaya kut nung khir thoin ai niara an bei ron lai chu an thlir thapa ai niara chuan bei let na hun nei lo ma se a in veng thiamin a chuan rang boka an hual to ringota pakhat chuan i bo ron mayang o ti in aron bo ngal roka ma se film khurna hlo ngai lo pasal tha ai nia chuan a chem lo vei zokin chu la siral bai mi chu a khu chema a ral ta veka midang ron nei deuh ti po chu alo sat zok boka la siral bai mi te chu an mang ang ro kher mai ai nia po bang big lo chu tianga an bei ron reng ani chuan che sual hun nei ngei don hian a in hria a du ni se asahim nan a in thiar filim thei ti po hrema se tum chingi tel lawa nun man ai chuan fam khua loi mei ka nuame ti ve ngat kha ani a chu tianga an bei fat nu po a an ti hlum thei tak si lawa chuan nalpa chuan naw te chu a ko khoma ai nia chu a en kala vala to ikhir he mai ke hi mi han ma chon ve rengte ti in ai nia chu asat ngal soka asat na boka niange ai nia chuan a chemin loin dangma se a nung tol dor thei hiala lalpa chuan hringni tele la si te hi in sol na kan nei lo nang ni anga rei lo te dama thile mai kan ni hek lo ati phiara ai nia chu angoi ngala lalpa bok chuan tum ching hi thlan tlang la silal fapa nu pui turani a lo in rol lo tur le in tiar filim turin ka ti che a ngai dam ka dil na che ka chem hial ka pe che ni kha ma se nang chuan du lovin i du danin i oma ka du dana kom ve ngai ta tlat mai khaile
ai nia lo in ring ro le ka che chan do ne tin ai nia chu aron sat le ta sok mai a chuan a rang kher mai le ngala asat na boxi ai nia chuan alo in dang man ram chau ani bere chutianga reife anin bei nu chuan ai nia chu a chau tran ta der mai lalpa chuan ai nia hun ka pele ang che kalwang wangla ron let le to ngai suang che ti chuan inun ka zu ang che atita a ai nia chu angoi renga lalpa bok chuan kal ro le kanau te po hian engtin ma an tilawang se satin reng idu du ika ka phalanga ti chuan hringmi te zinga nang tluka sa la theile ro pui an om lawang ka siam lian don che ne hringmi te zinga i mei chidu ber ka pe bokang che tum chingi kalsan la min ti boi to su atile ta a tum chingi chuan mitui tling piawin ai nia chu a en tloka lalpa thu soi chu thlan na takhi ani boxi tum chingi chuan ai nia o ti mai ro ke chu kani ni kalo ni mai ta nge ati zoi rea lalpa chu nui lui ti hriat tak hian anui huwa ai nia idi tum chingi soi chu i hriamo ani pon kal turin adu che ni chu atile a ai nia chu adak chuaka lalpa ka du le momo chu ka nei kim vekalom ka nei to te zinga mi po lakran ka phal lawang lalpa idu dan tak chuan han cheta che alo ti ve ta cher mai than tlang silal chuan ilu lul hle mai ka ti chu ti khopa thei ve tok nia in hria chuan a tha lom tin aron sat le ta a ai nia chu rang zeta person le in a person rol chuan a chem chu a vei ve ngal zoka la siral bei mi zinga po lal meu ni lo se zong ai nia chuan a ngong a chok man nge yang pa se lalpa chu lo eu zukin ai nia chem laka chuan a him shama ai nia leya adin rol chuan a han sa zum le ta a ai nia chuan a chema lo la levin a chem chu anor deuh soka lalpa om zona tak chuan a chem chuan a chun tlang teuh le kher mai lalpa chu sir lama a in her ve zoka a tum ni nan ai nia laka a him le ta lalpa chuan ai nia che than lak dan dang ta dei chu mak ati kher mai phim khur zat hian aron nei le ta hriawa ai nia ero che lovin ading kun le khana ai nia in rin lo lai ni oma a hriata chuan a om zona a han sat le ta zoka ai nia chu rang zata leya lum tolin ading le ngal zoka adin rolin lalpa ngonga tak chuan a chem chuk to in i chem kha thlola cheto hleksu ati vot rea chu thil thleng rei lo lutuk le thleng rang lutuk chu makti in la siral bei mi te chu an ka hawa hring mi te aya in ngai chung nung ni ma se hring mi pasal tha ai nia laka chutia atlom ta mai chu azakin atlom mai kher mai ma se anun na chu ai nia kuta a om to miau boxi re zitin a chem chu a the thlata a ai nia chuan la siral bei mi midang zong po chu an hriam the thlawek turin le an the thalo ani chuan an lal ngong chu zaya avo boka lal chuan ai nia ti dan chu du lo hle ma se ral bei mi te chuan an zom lo ngam boxi lo tum ching le than pai te chuan ral bei mi som thum zet te chem chu la khowin ai nia ran lal ngonga chem chuk tu chungin an kalta a chuti lai chuan an kalna tur kong tuma tak chuan thlan tlang la siral bei mi panga an lo lang thut mai than pari le tum ching ta chu an ngonga chema chuk tu in an din hual ngal thapa an zinga an ho tu pa ber chuan
ai nia ra chu en wangin nang himo ai nia ra chu iche tho dan chu hring mi te ti om to klek ani reng khamo lalpa kha i thla lo ani chuan i thian than pari hi athinga lang ati chang khola than pari chuan ai niar thla reng su tlan tlang wa silal fapa kholiana ani hi damin a chu hlek lowang che i sahim na tur zung zok ro lo ti loma kholiana chu anui huwa tum chingi chu kwa betin ai niar tum chingi po kakuta a omta engti kong poin katilhum nge yang che lalkha i chu ani chuan than pari katilhum lawanga i chu alawani chuan in pani in thi ang atile ta a ai nira chuan a en ngara che tho dan tur awan kher mai ma se tlom ero atum lo bura muang ban chal hian tum chingi le than pari kha chuala lalpa hi ka chu ave ang ative ta kholia da chu annui le ta vura ai niar du thlang thei ini lawa in soirem pui thei mingai emni tuna hian ka bel chung sa ini ti I in hrenange ti in anui lui le ta wara ai niar po athin rim kher mai ma se engtia hanti vak ngaina om hek lo le tum chingi la chu atapur to mai si than pari zok chuan kholian ke hi lalfanu tum chingi veng tu kani a lalfanu du lo chung nei lui I tuma wangin thi thlenga in bei turin ka chawa che ati ta khol mai tum chingi chuan nilo ka thian nilun love I thi pha dona sin alo ti loma ma se than pari la sinula te zinga aral bei mi ni phangat chuan athil ti chu thul atum mel lo kher mai kholiana po chuan a tha alom thlar u ati ngal tuara than pari chu ai niara lama kalin ai niar kanin bei boilain tum chingi hruaila in tlan wang don nia thei top chu in lo chel khomon ka tum don nia tin a ril rusa sa a ai niara ma a om lalpa chu en le kalin lalpa mi han thathiam hra mangche za omna tia kan utok tur von ve hi zong za omna ni loin chapona mai ane ke chuan kan ti tur hlen suale ma ni dikna hum tura thei top chu angam te hi mi za om an ni in ka ria ti in ain hera kholian chu a ma chon ta cher mai chutiang ema than parin tum chingi tana anun hlan a huam zia mu chuan lalpa chuan mak ati in angai tu athui kher mai ai niar po chuan du thlan tur dang nei to hek lo le anin bei buai ve ele tum chingi tlan pui tum chuan a in ring ve tarana kholian chuan nula I in ring mo ti in anui le suka than pari chuan rum zeta melin asat ngal suka kholian chuan achema lo la lewin akut veilam chuan than pari kut veilama manin akuai her soka than pari ngonga chema chuk tu in akua bet ngala chu thil thleng rang lutuk chu mak an ti tlang kher mai kholiana chon ran dan em chu ai nia po chuan a en ka hawa kholiana bok chuan nula isam chu arim tui kher mai kalaka hian tuma an lading chuak lawania thlan tlang la silal faparal bei mi pasal tha kholiana laka tuma andam chuak ngai lawang tia aulung lungin than pari chu anam tl thuaya than pari chu athin rim kher mai ai nia chu aron mel zowa muang cha nga dingin athanei zong som khomin a thei to parangin kholian chu
asad le ta zoka kholian chuan rang zatian a chem chu lo khak per zoin angonga abok chuan a chem hriam tlevur chu a chuk tua le ta ngal zata than parin kholiana akin phak lo dan em a chuan ai niara chuan tlan chu hun an nei thei don lo ti po a thathiam ngal maya than pari chuan kholian kan lal fanu hian angai na hlol lo che ni nei lui tum lo hian thla zalen mai ro atifaka kholian chu athin rim kher mai than par ka za ngai na midil don emo ka ti lain chu ti te a mi han ti chu ni thi idu tak tak anemo atita chur mai than pari chuan kholian a chema chuan chelin a in her zoka akut le lama a chem ken chuan kholian chu asat ngal soka ma se la siral beimi pasal tha kholian chuan a chem phi thotin than pari kut tang chu abung ngal thota aron sana chem lo la lew le in arang lutuk hian than pari monga tak chuan asat fik ngal moka tum ching chu arak thota than pari lu nei to lo le chara tlozoi nuam chu panruakin abo ngal roka atrak ta homa than pari ruang chu akhu chema aral ta veka chung thil thleng de chu aran mawangin than pari soyang chuan ai niar chu acheman lowane ai niar po athin rim to kher maya kholian chu ai en kala lalpa achel chu thain kholian la siral beimi pasal tha ini tak meu chuan hringmi pasal tha ai niar hian thi thlenga in beya ka chawache ative ta cher mai tum chingi trap hom chu mengkokin nilo ai niar ani thailo alo ti chula la si te khovela chuan thlan tlang la silal fapa ral beimi pasal tha kholiana ani miawa in sual athiama atun rang em mai hi la si te khovela mi te hriat a hlona berpo ani renga kholian chuan hringmi pasal tha ai niramo ingam kangame hringmi mai mi han chau chuni tin atlom la kher mai tum chingi chu tlan vatin kholian ma chuan a thing thia kholian khongai takin ai nir hi kaltiro kumkhua atan inupui kani ang kaltir samro tin a chao talom loma kholian chuan mei vurin tumchim mel thate lom ha dam mai te hringmi mai mi han chau ngam ngot po hi thina thamani sin tivin thakin tumching chu anam tlunoka ai niara thinrim chu ameng sen rama hringmi te hi ingai angmot chu kan nilowe han che ta che ma se kalaka itlu ani chuan inaw te hian mi bei zui to tur ani lawang ative khawa kholian po chuan ni tukele nang hringmi laka katlu ani ngat chuan kanaw te hian an khoi zui lawang che tumchingi po inei thayang tin hringmi laka tlom chu atum lovin a in ring tok kher mai ai nira chuan a chem chu nget zata humin kholian chu apan ngal cher mai le pumru a chuan anin tia tok viawa ma se tlemin kholian chu alien zok emo ti tur ania ai nira chu a ar telepon ve thunga kholian chuan chuti fakawa hringmi ai niran angam mai chu atlom la in athin rim kher mai ai nira chu ron sat ngal sokin solek lo hian asa zom ngal soka ai nira chu lo person zoin a khoi let du hau lawa chu tak chu kholian athin rim ti zual tu anita ai nira du thu sam ero ani thunga thin rim luata fiang khurna tla chamin in veng lo lekin ai nira chu asa zom ngal soka ai nira chuan a person rolin kholian chu availet ve ta zoka kholian chuan rang zat chu a person ve ta zawa liam tuar om lovin
anin thathen le ta kholian chuan hringmi te zinga chuan a che thei ber pol ini ngei don hi le kalaka I chuak kher ero iwan duai kher mai tin ai niar chu a tham lo kher mai a ai niar chu nui sukin la silal fa paral be me pasal tha ve lem hringmi tona itlutur hi zakle angche ati ve khawa chu tong kam chuan kholian chu ati thin rim zual le kher mai ameng sen ruma ka that ngal don che tin ai niar chu na zatian aron sat le ta sok mai ai niar chuan a chenin alo in dang ve ngal chata ma se a se sualta kholian a kut thlak na zia chu dan ne rual alo ni top lo mai ai niar po chu a thal hola chuan rana mingcher kholian chuan aron sa zui ngal zata ma se hringmi pasal tha chuan rang ming thang ve tho ai niar chu alo lum son man ve tho mai ai niara adin suale chuan kholian chuan amel tur khaya ai niara chuan kha zong te kha emne iti thei tok chu an tile sala kholian chu rang lutuka ron tlan phei zokin ai niara ngong zona chuan a chem hriam zat chu avei ngal zoka a chuan ran e mawang chuan ai niara pon aron phezok a mu man chau ani bere ma se ton hriat lo nei ve nup to le chuan rang zat ai niara chuan kholian aron tlan phezok a mu rol chuan a thei to parangin a kun niam thuta a kun niam rol chuan kong chen vela a chem chu a vei ve ngal zok poka kholian chu ai niara nunglama atlan tlang zoka adin rol chuan adul chu adom vata makti mel takian ai niara chu a en tloka a khural ka chema chu vele tumching chu ai niara lama tlanin ai niara chu apom thlopa thlan tlang la siral beimi palita zinga phanchang ber chuan ti hlum ve nga lo long u tin an pali chuan ai niara chu anon pan ve nga la ai niara an be ma che chuan du tok ro u ti fiak thak ri an hreta ai niar te bula chuan than tlang la silal chu alo ding renga lalpa chuan la silal fapa pasal tha mewin thu atiam to a in ti lo tling ngei tur ani ang tin tu na tang chuan he kan thu boile in ngir ngau na zong he a om to tur ani lo ai niar kan lo ring dik lo sia wa che ni hringmi te nen hian kho sak phung in ang lo hle mai la thian thatak kan lo ni thei renga hringmi te hi in lo rin tlak le don a lo ni mi han thathiam samla kan la si khopuya lo kalin tum chingine enin karpo kan soi fel don ania atita a tum chingile ai niar chu anin ko awong vonga tum chingi chuan thanpar izara remna thlengta asin he hun hi han mu vela o ati vonga thlan tlang la siral bai mi te chu an lung oi lo kher mai an lal hna thu thlen hlan ngak le lo takin an kal ral ve riaya thinglam khuwa chuan manji ki ruang an phum fel nu chuan nu le pa te zan lama leng lutin tlangwa then khatte ral vengin thing semol lama an liam thlale ta a ma zana an thil ton nawangin pasal tha ai rangale pasal tha kap zam hoin tlangwal som ni zet an kalboka thing semol an thlen nu chuan ru a mi senga chum leivak an se hle boka pasal tha kap zamale pasal tha ai ranga ta chuan chuti anga khuwa om reng chuan ralemo sapui emo an nai thin ti an ria ta wangin in ral ring renga umin mit an len ngun kher mai nakina chuan chum leivak zinga thil dum nel ron kal hi an muta a aron nai zela mihring aya niam deuh
mihring aya lian si hian an hmu a an ngawi thapa an thode de ani bere a hma zana an thil ton te nen eng emaw tak an tong le ngei dawn ni in an ngai thapa kap zama le ai hrang ata chu dak de de in chu thil local chu silain an tin rana alo nei deuh nu chuan kap zama chuan ekhai keipui ni rengin alian kher mai le ngal ati sapa tlangwal te pawh ven buk tang dak chuakin an bi thapa keipui local zan chu ading chata nim le thing buk phena ven buk an sak chu aron thlir ta deuh mai ai hranga chuan kan rim a hria ni dawn saw khonge kan kap le top ange tin keipui zak do tak chuan atin wanga a kap dawn tia chuan keipui chu a ke hnung lam chaw dingin a ke hmalam chu a phar ta du mai le tlangwal ho chuan a hma zana mi ang bok kha ni ve ngei dawnin an hria a an hlau kher mai kap zama chuan ai hrang kap lo mai te ral an lo hnai pal hlo ani chuan kan chan a chhel tuk palange min bei an tumte ani lo chuan i en liam mai te ang u alo tia ma se chu keipui ding vua chuan du tok mai lovin a ke hmalam chu a thlak thlale a bula chuan mi pakhat hi aron kal nala ven buk lam chu aron ko hu tamai tlangwal ho chuan an hlawin an rap kher mai ai hrang po chuan a en vunga keipui zak do tak chuan a kap ta dura tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara then som ni na kan lo chiar zo ve le ta